Thirtute hin zavain chibai vek ule. Tun tum video ah chuanin Israel hnam 12 te leh eng nge an entir tih video hi kan lo let leh dawn a ni. Mi tam tak chuanin Bible kan han chhiar anga Israel hnam sawm leh hnam hnih te hi tute nge an ni tih te pawh kan hria anga chhiar liam puat te pawh kan awm ngei ang. Heng hnam sawm leh hnam hnih zingah pawh hianin hnam thenkhat te chu va hriat zui em em na pawh kan nei lem lo mai thei. Entir nan heng hnam te hi chu kan hre bel hlur anga Juda a chhan chu Sakei bak nei Juda hnam atang khanin lal thlah a lo piang dawn a ni tih te kan hria a. Benjamin hnam kan hre leh a, Paula pawh kha Benjamin hnam a mi a ni tih kan hria a. Levia hnam kan hre leh a, a chhan chu heng hnam te hi puithiam hna thawk tura thlan te an ni tih kha kan hre bel em em ang a. Chik zawka kan chhiar chuanin Dan hnam te, Napthali hnam te, Gad hnam te pawh kan hre awm e. Tichuan ringtu, a nawlpuia ringtute heti hian han zawt ta ila, khang hnam sawm leh hnam hnih te khan eng nge an entir? Hun hnuhnungah eng nge ni tura sawi an nih? Eng nge an chunga lo thleng tura hriattir an nih a? Heng hnam hrang hrang te hianin thuthlung tharah tute nge a va entir a, a va kawh tih han zawt ta ila, mi tam tak chuanin a chhanna an nei lo vanga min melh ngur ngur mai thei a ni. Thil awm lo pawh a ni hran lo ve. A chhan chu tuman hetiang chungchang hi an hrilh ngai loh vang pawh a ni thei. Heti lai tak hi Bible kan zirna kawngah pawha kak zau tak lo awm kan hriatfiah thiam theih loh te zinga mi pawh a ni thei awm e. Heng hnam sawm leh hnam hnih te an pawimawh em em a, thlahtu chhuina ringawt an ni lo va, hnam hming satliah pawh a ni ringawt lo a, Pathianin a hnam thlan te, a vauh em em te an nih vang a ni. Heng hnam hrang hrang te hianin Tlan te an lo luh theihna tur kawngkhar 12 te kha an keng tihna a ni. Tin, hming 12 ah hianin hrilh lawkna ropui tak mai a inphum ru vek a. Malsawmna te leh heng fapa 12 te hianin an thil lo tawn tur te leh an hma hun tur te a inphum ru vek a ni. Hetah hianin thil mak deuh mai a lo thleng ta a ni. Jakob-a bumtua ni thin chu Israel-a tiin a rawn ding a. Ani chuan fapa 12 a nei a, a thih dawnah khanin a khum bulah khanin a fapa te chu a ko khawm a. Khatah khanin a lunglen thu te, a hun kal tawh a ngaih thu te sawi lovin hun lo thleng tur atana an chunga a malsawmna te leh thil thleng tur kha a puang lawk a ni. A fapa te chu a mal te te in a ko a, an chunga thil lo thleng tur te leh kum sang eng emaw zat a liam hnua thil lo thleng tur te chu a puang lawk a ni. Tichuan heng a fa 12 te chunga hrilh lawkna thu a lo puan lawk te, hun lo kal tura an chunga thil thleng tur te leh ram then bial hrang hrang an awp dan te, Tin, Jerusalem thara kawngkhar 12 te nena an lo inzawmna uluk taka kan hriat thiam phei chuanin, Bible hianin engkim mai hi uluk takin, felfai tak hianin a lo duang sa a ni tih kan hrethiam thei tawh ang. Fapa 12, hnam 12, hrilh lawkna 12, thawnthu pakhat a lo piang ta a ni. A hnam te te kan kal hmaiin a inrem chhoh dan hi kan hriat a pawimawh a. Jakob-a khanin fapa 12 kha hmeichhe chi hrang hrang pali atangin a nei a. Leai-i, Rakili, Bilhati leh Zilpai-i te atangin a ni. An upat dan indawt kha a pawimawh em em a, an hringtu an nu te pawh kha an pawimawh a ni. Chu mai bakah khang naupang theuhina hming an put chhan kha a pawimawh hle bawk. Hmanlai kha chuanin an fate hming an phuah reng reng hianin hei chu a mawi em mai, helai hi a changkang ka ti tia phuah kha an ni lova, hming kha an awmze ril tak a nei thin a, an nihna te, hrilh lawkna thu te leh eng angin nge hun an lo hman a, an hringnun puan chhuah nan khanin hming kha an phuah thin a ni. Tichuan Bible kan en chuanin thil hriat thiam theih loh deuh hlek te leh harsa deuh hlek awm chu heng hnam sawm leh hnam hnih te hi Bible ina a rawn lawr apiang hianin a inang vek lo thin a ni. Genesis kan en chuanin Jakob-a fa 12 te chu Reuben-a te, Simeon-a te, Levia te, Juda te, Dan-a te, Napthali te, Gad te, Aser te, Isakar-a te, Zebulun-a te, Josefa te, Benjamina te a ni. Tichuan, khang hnam te khanin Joshua hunah chuanin an ram chan tur hreuh kha an va chang ta a, Levia hnam kha chu a lang ve ta lo a ni. A chhan chu Levia hnam te khanin ram then bik kha an nei ve lo a, Lalpa Pathian kha an chanvo an nei a kha a nih avang khan a hranpa khanin ram pek vein an awm lo va. Tichuan, Josefa kha hnam hnihah khanin ṭhain a awm ta ni, a fa pahnih, Manase leh Ephraim-ah khan tichuanin hnam sawm leh hnam hnih kha a awm ta zel a. Tichuan, thupuan bung sarih kan en chuanin kha hnam sawm leh hnam hnih te kha a lo inthlak ta a ni. Dan-a kha a awm tawh lo tawp a. Ephraim aiah khanin Josefa hming a awm leh bawk a. Manase hming a awm a, Levia pawh kha a rawn awm ta a ni. Mi tam takin heti lai hi an hriat pawlh leh an hmuh hmaih thin chu a ni a. Heng hnam sawm leh hnam hnih te hi Mathematics kan han chawh a, hei a formula dik a ni e kan tih anga nghet chawrh ang kha a ni lo a. Chumi aiah chuanin Pathianin kha hunah khanin eng nge rawn tarlan a duh tih lantirna tura a rawn tarlan leh a rawn hman te an ni thin a ni. Thlalerah khanin khang hnam sawm leh hnam hnih te khanin biak buk kha an hual a. Tichuan ram an va luh khanin ram bial sawm pahniha thenin a awm a. Tichuan chatuan khawpui Jerusalem tharah pawh khanin kawngkhar 12 a lo awm leh a ni. Number 12 hi Bible-ah hianin tihpalh thil thua lang a ni hauh lova. Pathian fate A thuthlung fate number bikim entirna a ni. Tichuan tun video ah chuanin heng hnam hrang hrang 12 te hi a mimal te tein tute nge an nih a, Israel history ah eng ang role nge, eng ang dinhmun nge an lo chelh a, hun lo kal turah hrilh lawkna a lo thlen ang khanin eng ang dinhmunah nge an din dawn tih te kan sawi dawn a ni. A tawpah chuanin heng hnam hrang hrang 12 te hianin hnam hrang hrang 12 ni mahsela, Hnam khat an nih zia a rawn tarlanna kan hmu thei dawn a ni. An upat dan indawt atangin kan en ang a, a hmasa berah chuanin tui anga nghet lo Reuben-a a ni. Reuben-a hi fatir a ni a, engkim kha chang tur a ni. Upa ber a nih avangin chan hnih a chang thei a, malsawmna te pawh chang tur a ni a, amaherawh chu khang zawng zawng kha a chang lo a ni. Jakob-a khan a fapa Reuben-a chungchang Genesis bung 49 a a sawi kha heng hnam sawm leh hnam hnih tena an dawn theuh atan chuanin thil ngaihthlak nuam leh lawmawm zawk zawk chu a ni dawn lo tih a chiang reng mai. Tui anga nghet lo i ni, chung nun berna chu i nei lovang, i pa khumpui i kai avangin chumi lai chuan chu chu i ti bawlhhlawh a, ka mutna a a kai kha a ti ni. Reuben-a khanin a pa hmei Bilhai kha a mutpui a. Vawikhat a inthunun theih lohna avang khanin upa ber a nia malsawmna tam tak a dawn tura kha a hlauh phah ta a ni. Mi tam zawkin heti laiah hian Reuben-a chanchin kan lo hriat loh pakhat a awm a, Bible thawnthuah khan a rawn lang a ni. Joseph-a kha a unaute khanin thah tuma an phiar lai khanin Reuben-a khanin a nunna kha humhim a duh avangin khuarkhurumah khanin an thlak a nih kha. A tum dan chuanin a hnuah a va let leh anga Joseph-a kha va chhanchhuah a tum a ni. Thil dik chu tih a tum a, amaherawh chu a tlai lutuk a ni. A va let leh meuh kha chuan na unaupa Josepha kha chu an lo hralh fel der tawn ni Salah khan. Reuben-a hian a entir a chu mahni invawngna leh tumruhna tel lova theihna ringawt a entir a. An hnamte chu Jordan chhak lamah an khawsa a. Chuti lai chu ram bial chhung mainland atanga a pawn lampangah a awm a ni. Tichuan Bible chanchinah hianin Reuben hnamte hi an lang ta lo a, an bo ta a ni. Tumah Lalthlah Reuben hnam atang hian an rawn chhuak lo va, zawlnei lian tak tak te pawh Reuben hnam atang hian an rawn chhuak hek lo. Fatir a ni a, amaherawh chu fatir tena an chan tur thil tha leh chan tha zawng zawng kha engmah a chang lo a ni. A dawt leh ah chuanin inpawng nekna atanga unauna nghet tak lo piang te a awm leh a. Chu in unauna chu Jakob-a khanin a then hrang a ni, chhan pawimawh tak avangin. An farnu Dinah emaw Dinah-i kha mawi lo taka Shechem-a'n a khawih chhiat avang khanin Simeon-a leh Levia te chuanin Shechem-a te hnam mipa zawng zawng te kha an bum a, serh tan tir an ni a, tichuan an i thum nia an nat lai tak khanin an mipa zawng zawng te kha an that ta vek mai a ni. Jakob-a khan kha kha a hriat khanin a hau a. A fapa te chuanin huat an phurh tirin a ti mang ang hle niin a hrilh bawk a ni. Tichuan heng a fapa te chunga hrilh lawkna a sawiah chuanin Israel hovah chuan ka ti darh bawk ang a ti a ni. Tichuan, Simeona chu a hnuah chuanin chimralin a lo awm ta a. Simeon hnam chu Juda ram chhungah khanin ram pek ve a ni a, a hnuah chuanin Juda te khanin an chimral ta a, Juda-ah khan an bet ta vek mai a ni. Levia hnam hi tihdarh an nih dan chu Pathianina a koh, a bel ruat an nihnaah khan a lo ni ve leh a. Levia hnamte khanin ram chan an nei ve lo a, chumi aiah chuanin Israel ram hrang hrangah khanin ṭhendarin an awm ta a ni. Tichuan, khang hnam sawm leh hnam hnih te atang khanin khawpui 48 a awm a, Chungah chuan chhendarin an awm a, puithiam hna thawk tur te, zirtirtu ni tur te leh thuthlung venghim tur te a dahin an awm ta a ni. Chhendarh an ni a, mahse chhan awma chhendarh an ni. A chhan chu Lalpa Pathiana kha an chanvo a nih vang a ni. Israel faten thlalera bawngno lim an siam a, chibai an buk lai khanin Levia hnam te hianin Mosia an ko a, anmahni hnam hi Pathian tana ding tlat te kha an ni. An chhung hnai te pawh khanin do dal mah sela Lalpa tan khan an ding tlat a. A hma kha an huaisenna kha midangte tih chimih nan te leh thah nan te an lo hmanna kha khami hnuah kha chuanin thianghlimna kawngah huaisen taka an kal nan an hmang chho ta a ni. Kha hnam an thinurna avanga mi tam tak suat mang tute ngei hnam kha Pathian chuanin a hmun thianghlima rawngbâwl tur leh a thuthlung vawnghim tura a hnam thlan te an lo ni ta a ni. An mizia chu a ngai reng a, mahse Pathianin a kohna kha a dang ta daih thung a ni. Leai fapa lina chu Juda hi a ni a. He a fapa hrin a palina hi A hmasa bera rawn la awm tur kha a ni bawk. Reuben-a chuanin a upatna leh a zahawmna hruaitu tur a nihna chu a pa khumpui a tih bawlhhlawh avang khanin a chan a. Simeon-a leh Levia khanin an dinhmun pawimawh tak mai ni tura kha an thinurna avang leh phuba nasa taka an lak avang khanin an chan ve leh ta a ni. Josepha-ina a chan tur chan hnih kha sawiin a lo awm tawh bawk a. Tichuan, a unauten malsawmna an chan tur an thil tih that loh avang te leh an thinurna avanga an chan loh kha Juda chungah chuanin a lo thleng ta a ni. Jakoba'n Juda hnena a thusawi kha miin a thih dawna hrilh lawkna a puana pawimawh tak leh hlu ber te zinga mi a lo ni ta hial a ni. Juda, nang zawng i unauten an fak ang che. I kut chu i dote nghawngah i nghat ang a, i pa fapate chu i hmaah an kun ang. Juda hi sakei bak nei no a ni. Lal tiang chu Juda lakah a bo lovang a, roreltu tiang chu a ke kar ata a bo hek lovang. Silova lo kal hma loh chuan hnam tinin ama thu an awi ang. Heti lai hrilh lawknaah hianin thil pawimawh lutuk a lo inphum ru reng a, mi tam takina kan lo hmuh hmaih a awm leh a. Mizo Bible-ah chuanin Silova lo kal hma loh chuan a inti a. A sap tawngah hi chuanin kha lal tiang leh roreltu tiang neitu kha a lo kal hma loh chuan a ti a ni. Heti lai hi Bible hrilh lawkna-a Messia chungchang sawi lawkna hmasa ber a ni hial awm e. Lal Davida kha Juda hnam atangin a lo chhuak a, Solomona pawh Juda hnam atanga lo chhuak a ni leh a. Israel hnama lal thah reng reng kha Juda hnam atanga lo chhuak an ni a, tin Lal Isua sakei bak nei Juda hnama mi tih pawh kha Juda hnam atanga lo chhuak hi a ni. Juda hnam hi lal hnam an ni tihna a ni. Amaherawh chu lal hnuhnung ber kha a rawn la chhuk lo a, a rawn la lang lo va. Thupuang kan en chuanin kha lehkhabu zial hawng thei tura Tling bera kha chu sakei bak nei Juda hnama mi chiah kha a ni bawk a ni. Jakob-a putar tawh tak maiin a thih dawna a khum a, a thil sawi lawk a chu. Hetah thupuanah Lalthutthleng awmna hmunah khanin an lo sawiin a nem nghettu a lo ni leh ta daih mai a ni. A dawt leh ah chuanin sabengtung phur ri tak phur amaherawh chu lawm taka thil ri tak phur ang hi a lo awm leh a. Chu hnamte chu hun chhiar thiam hnam an ni a, hun bi an hre thiam a ni. Chu hnamte chu Isakar hnamte hi an ni a. Jakoba'n Isakara chungchang a hrilh lawkna hi a dangdai hle bawk. A sabengtung no chu grep hrui tha mi ah a thlung a hmu a, tin a awmna hmun kha hmun tha tak mai a nih zia a hmu bawk a ni. Tichuan nasa taka hna an thawh zia te a hmu a. Chronicles pakhatna kan en chuanin. Isakar thlahte ho kha chu hun chinchang hremi leh Israel ten eng nge an tih tur ah khanin thil hremi, hun thlir thiam mi an nih zia kha rawn tar lang a. Isakar hian a entira chu finna a ni a, ngelnghehna a rawn entir bawk a ni. A chhan chu hmun khatah khanin kum rei tak an lo awm tawh avangin hun bi an chhiar thiam a, hun kal dan leh thil awm dan kha an hrethiam zung zung tawh dawn a ni. Thil han ropui, han langsar lua a ni lova, sipai thachakna lam pawh a ni lova, puithiam rawngbawlna lam pawh kha a ni chuang lova, amaherawh chu an awmna hmun kha a pawimawh em em a, hun an thlir thiam a ni. Eng hunah nge kan awm a, eng nge kan tih ngai, eng angin nge kan lo inbuatsaih ang tih te kha heng hnam hi chuan an lo hre zung zung thei a ni. Zebulun hnam ho chu tuipui kamah an awm a, lawng chawlhna hmunpui an ni a. Hmanlaia hmar lama Zebulun ho awmna kha chu khatih hun laia Khawvel ram hrang hrang an intlawh pawh a, an inkaltawnna, an va pelhna hmunpui kha a ni a. Hmanlaia sumdawnna liam ber Aigupta leh Mesopotamia rama insumdawn tawnna ina a kal tlang chu Zebulun ram bial kha a ni. A bik takin Isaia bungkuaah khanin Zebulun leh Napthali ram bial chungchang kha a rawn sawi a. Khati lai hmun atang khanin mi thim hnuaia thu te chuanin eng nasa tak an hmuh tur thu kha a rawn sawi a ni. Mathaia buah khanin Lali Suana rawngbawlna a rawn chan khanin heti lai ram bial atanga a rawn chan dan pawh kha chiang tak khan a rawn ziak a. Kapernaum-ah Lali Sua kha a awm a tichuanin a rawngbawlna kha Galili atangin a rawn chan tih kha a rawn tarlang a ni. Lali Sua khanin Zebulun leh Napthali ram bialah hianin a rawngbawlna hun tam zawk kha a hmang a ni. He hnam kawngkhar atana hman lawng hrang hrang te, mi hrang hrang tena an pelhna hmunah chuanin eng nasa tak khawvel ti engtu chu a rawn lang a, a rawngbawlna a rawn chan a ni. Tichuan, Dana a awm leh a, Dana hianin a mite chu Israel hnam zinga hnam pakhat ni vein ro a rel sak ang. Dana hi lamliana rul, kalkawnga rul rial, a chunga chuang zangthala tla der khawpa sakawr kea chu thintu hi a ni ang. Dana hi roreltu tura duan a ni a. Tichuanin, Israel rama roreltu langsar ber leh ropui berte zinga mi chu Samsona kha a ni. Chutih laiin thupuana Israel hnam sawm leh hnam hnih rawn tar lanah khanin Dana hming hi a lang ve lo va, a bo hmak mai a ni. A chhan chu Dan hnamte hi milem biaknaa hnam tlu hmasa ber kha an ni tlat a. Roreltu bung sawmpariatnaah kha chuanin Dan hnamte chu hmar lamah an pem a. Anmahniin puithiamte an insiam a, tin milem biakna lam an hawi a. Chu milem Pathian an biakna chuan kum engemaw zat a awh a, a daih hial a ni. Tichuan, Israel hnam kha hmar lam leh chhim lam lal rama an inthen hnu pawh khanin Dan hnamte zingah khanin Jeroboama chuanin bawng no lem pahnih kha Pathiana an biak tur khanin a din a ni. Dan hnam hianina a rawn tarlan chian em em mai chu thlarau lama mal din hlauhawm zia a ni. Pathianin thilpek ropui tak tak a pe che a, chu thilpek a pek che chu amah Pathian chawimawi nan leh a ropui nana hmang lo a, a hawi lohna lama kalpui kha a rawn lantir a. Dana chuanin roreltu anga thuneihna nei vangin a chak em em mai a, inthawina hmun sangte pawh a sa nasa reng a ni. Theologian thenkhat phei chuanin Dan hnam hi thupuana an lan ve tak lohna chhan chu milem biaknaah hianin nasa tak maia an inhman vang hi a ni thei awm e an ti hial a. Hnam Israel te chunga rorel sak tura tih bera chuanin Israel te Pathian be lovin Pathian dang a bia a, din a nih loh dan ang khanin a awm ta daih mai a ni. A dawt lehah chuanin zukpui chhuah Napthali a ni a, zukpui chhuah Edo set free han tih hi Thu mawi tak mai a ni a. Naphtali ho hi Galili dil hmar lamah an awm a. Heti lai hmun hi Lali chuan vantlang hmaa rawngbawlna a neih tamna hmun ber kha a ni a. He zukpui chhuah hianin fa no te te hmeltha tak tak mai a hring a, chumi ina a entira chu mi thim hnuaia thu te khanin eng ropui tak an hmuhna a rawn tarlang a ni. Naphtali ram bial atang hianin thu tha tak tak Puan chhuahin a awm a, chu chu tlang chunga thusawi te, tuipui kama Lali chuan tehkhin thu a sawina te, Kapernauma tihdam rawngbawlna te kha a ni. Tin a dawt lehah chuanin Gad hnam te hi an ni a, ralin an bei anga nimahsela ani chuan an ke artui lamah a bei zawk ang tih a ni. Gad hnam hi Jordan chhak lama awm an ni a, an ram awmna hi a pawn lawi em em a, Ral hmatawngah an awm pawh a tih theih hial awm e. Helai ram bial hi ram awlsam zawk zawk a ni lova, indo rengna hmuna awm an ni a. Gad hnam hianin a entira chu Lalpa mite indona hmuna awm a, an inrin loh lai pawh an hnung lam atanga rawn bei a, engtik lai pawha rawn bei rengtute leh beihna hrang hrang karah pawha inthlah dul lova nasa taka lo do let te a entir a. Chuvang chuan ral rawn kalin rawn bei mah sela, Gad hnam chuanin an ke artui lamah lo bei zawk zel dawn a ni. Chumi awmzia chu ralin an rawn beih khanin lo inhumhim tum a, defensive deuha lo awm an ni lova, nasa taka lo do lettu angin an chang a, an lang tihna a ni. A dawt lehah chuanin ei leh in tur tha leh rambial tha taka awm Asher hnamte an ni leh a. Asher hnam hianin hnam hrang hrang zingah khanin lei tha ram tha ber awmna an chang a. Carmel hmar lam Western Coastal Plain-ah an awm a ni. Hmanlai kha chuanin Asher hnamte leh an chhehvel hi olive oil thar chhuahna kawngah an lar hle. Asher hnam hian a tarlan chu Lalpa intumchawpna leh a hausak ren rual lohna a ni. He hnamin a tarlan chian em em a chu thuthlung fate leh hnam thlante chu rilṭam reng renga awm tur an nih loh zia a tarlang a. Lalisua Temple a an kal tir a, Zawlnei Enai Lalisua lo dawngsawngtu pawh kha he Aser hnam atanga lo piang hi ni. He Zawlnei nu hianin tawngtaia vawi tam tak a lo inhlan hnuah Nausen Isua a han hmuh khanin a tawngtai chhanna a hmu tih kha a inhre thei a ni. A chhan chu kha Nausen a hmuh kha Lal a ni tih a hre tlat a ni. Josepha hianin malsawmna leh hrilhlawkna sei tak leh hausa tak mai a chang a. Josepha hi peng rah duh tak a ni. Tuikhur kianga peng rah duh tak chu a peng leh chhawngte chuan lung bang a zam khuh a, thal kap ho chuan ani chu nasa takin an ti re thei a, an kap a, an ti duh dah a. Nimahsela, ani thal ngul chu khauh takin a awm reng a. A kut tha te chu Jakob-a mi chaka kut a, chuta chang chuan Beram vengtu Israel-a lungpui chu a lo awm a. Thuthlung hlui bu pum kan en chuanin Josepha hi Lalisua ang thei ber a ni hial awm e. A paina a hmangaih em em a ni a, a kawrfual te phelh sakin a awm a, khuarkhu room-ah paiin a awm a, salah an hralh a. Chumi hnuah dik lo taka puiin a awm a, taninah an khung a, theihnghilh zui a ni a. Chumi hnuah chuanin Lalthutthleng ding lama ding tura chawikanin a awm leh a ni. Chutah chuanin amah chan ngai lotu leh hnungchhawntute a chhanhim theihna tur khanin hunin a awm a, dinhmun pawimawh tak pek a lo ni ta a ni. Cham a lo thleng a, a unaupate chu a hnenah an rawn kal a, Josepha, an unaupa, an hre la ngei kha a ni tih pawh an hre hauh lo. Tichuan a hmaah an kun a, a mumanga a lo sawi ang ngei chu a takin a lo thleng dik ta bawk a ni. Khatia dinhmun pawimawh tak a chan khanin Josepha khanin engti kawng pawh khanin a thinrimna te a lungawi lohna te kha a unaute chungah khan a ti lang thei a ni. Amaherawh chu a ti lang lo. Heti hian a ti zawk a, Min tihnat in tum a, amaherawh chu Pathian chuanin ruahmanna dang pawimawh leh tha zawk a lo nei reng si a. Khang thil zawng zawng a lo thlen chhan chu mi tam zawk nunna ka chhan theihna tur a ni e tiin a unaute kha a hrilh a ni. Josepha hianin amah ngo ngo khanin hnam a nei ve lo a, chu aiah a fa pahnihte kha a pa Jakoban a fa anga a lak avang khanin Manasseh leh Ephraim hnam angin an lo ding ta a ni. A naupang zawk Ephraim-a khanin malsawmna kha a chang hnem zawk a, a chhan chu malsawmna a pek khanin Jakob-a khanin a kut kha a ban kawkalh tlat mai a. Manasseh chungah ni lovin Ephraim-a chungah khanin a malsawmna kha a awm a ni. Hmar lam Lalramah khanin Ephraim hnam kha hnam chak zawk leh a tam zawk an ni a, kha hnam chawi nungtu kan ti thei awm e. Kha hmar lam Lalram kha a awp hneh em avang khanin hnam eng emaw zat awm mah sela khang hnam hrang hrang te kha an hnam hrang hrang a sawi tawh loh khanin hmar lam Lalram kha Ephraim tia sawi a lo ni ta thin a. Josepha a unauten khuarkhuruma an paih a, sala an hrala ngei mai khan. Mi tam tak leh an chhungkaw nunna a chhanhim phah mai bakah fa pahnih a nei a, rah tha tak a chhuah a. A harsatna atang khanin ei tur tha tak tak, rah tui tak tak a lo chhuak ta zawk a ni. A dawt lehah chuanin Chinghne Koham, Benjamin hnam hi an lo awm leh a. Benjamin hi a naupang ber a ni a, Jacoban a nupui a hmangaih em em Rachel-i emaw Rakili atanga a fa a ni. Bethlehem lam pana an kal kawngah khanin Benjamina hi a piang a, amah a hrin lai khanin a nu kha a boral zui a ni. Benjamin hnam te hi hnam chak tak mai leh vir vawm vawm thiam em em mai an ni a, an thil tum tawh reng reng kha chu an hlah lo an ti thin a ni. Israel hnama lal an neih hmasa ber Saula pawh kha Benjamin hnama mi hi a ni. Tin, Tirhkoh Paula pawh kha Benjamin hnama mi hi a ni bawk a. Paula pawh khanin eng hnama mi nge a nih tih a sawi khanin Benjamin hnama mi a nih tih kha a rawn sawi a nih kha. Tichuan Benjamin hnam ho hian an ram bialah khanin Jerusalem hi an bial tel a, chu chu Temple an sak lehna tur chu ni. Chinghne Koham zingah chuan a saseh chu a ei ang a, tlai lamah chuan a ral lak chu a sem ang an tih ngei mai chuan a ram bial chhungah khanin Lalpa in Temple sakna tur kha a lo nei tel reng mai a ni. Tichuan, han let leh ta ila, heng hnam sawm leh hnam hnih, hnam hrang hrang te hi han en ta ila. Ze hrang hrang an nei a, chin dan hrang hrang leh kalphung hrang hrang an nei a. Pathian hnam thlan te eng angin nge an nih tak le? Heng hnam hrang hrang te hianin Pathianin a a thuthlung leh hnam a lo din hi thil fel put ni thlup hi a ni lo tih a rawn ti lang chiang em em a. Mi chi hrang hrang in ang khat vek, nun dan te, chin dan te, awm dan in ang vek an nih lo zia leh chuaiah chuan mi chi hrang hrang, ze hrang hrang, ngaihdan te, chin dan te, Kalphung hrang hrang nei awmkhawm an nih zia a rawn nem nghet chiang hle. Chung zingah chuanin fapa piang hmasa ber, fatir a nihna humhim zo lo Reuben-a te an tel a. Amah ang hi kan nih zia leh tute mai pawh hianin kan dinhmun kan han luah zawh loh zia leh mitling lo kan nih zia a tarlang a. Chuti chung chuanin kan va hlawh chhuah theih loh kha changtu turte kan nih zia a tarlang bawk. Tin, heng hnam zingah hianin mi luhlul tak tak te, thinram tak tak te, mi tawrawt tak tak amaherawh chu Pathian thu avanga thlak danglam theih te an awmzia a rawn tarlang leh a. Levia hnam an thinurna te avanga chhiatna, thihna leh mangna rawn thlengtute chuanin khawngaihna avanga thlak danglamna leh Pathian tana nasa taka hna thawktu an nih theihzia a rawn tarlang chiang hle a. Tin, Lalthah Juda hnam atanga an lo chhuah zia leh chuta tanga rawn piang chu roreltu, thuneitu leh lal ropui tak a tawp thlenga chatuan lal a nih zia a rawn lang leh a. Tin, Isakar hnam hun bi chhiar thiam, eng ang hunah nge kan awm, eng dinhmunah nge kan din tih hre thiam mi an awm leh a. Tin, hnam hrang hrang kalkawng Zebulun an awm a, anmahni kaltlang chuanin mi thim hnuaia thute chuanin eng nasa tak an lo hmu leh thei dawn a ni. Tin, Dan hnam, roreltu hnam tur ni si, milem biakna a tlutate chanchin kan hre leh a, anmahni chang pawh hianin milem biak that loh zia leh Pathian dang neih a that loh zia kan zir chhuak a. Tin, Napthali an awm a, anni atang hianin An ram bialte leh a chheh vel atangin Pathian thu tha tak tak te, zirtirna tha tak tak te, thu tha tak tak te a lo chhuak leh a. Chutih laiin ral hmatawnga tlan tur Gad hnam an lo awm ve leh a. Chutih laiin Asher hnam atangin Pathian malsawmna leh a enkawlna, a mite a thlahthlam loh zia leh ei leh inah te kawng hrang hranga malsawmna a pek dan kan hmu leh a. Chhiahhlawh atanga Roreltu dinhmuna rawn ding chhuah Josepha chanchin kan nei leh a. Tin a tawp berah chuanin Chinghne anga mi Koham, Lalpa in awmna lo thlengtu tur kan nei leh a ni. Chu chu Benjamina a ni. Heng thawnthu hrang hrang hi thawnthu chi hrang hrang 12 an ni ringawt lova, thawnthu pakhat, Kawng hrang hrang chi 12 a sawina a ni mah zawk. He thu hi Israel hnam hrang hrang 12 te chanchin a ni ringawt lova, chumi ai chuan he chanchin hi Thuthlunga mite an va inziah luhna atana mimal tintena kan chanchin theuh a ni. Chu chu rinna avanga kan neih theuh a lo ni ta a ni. He thawnthuah hian i tel ve a. Zawhna awm thei zawka chu heng hnam hrang hrang 12 te chanchin atang hianin eng hnam mizia nge i lo put ve a, eng nen nge i lo inzawm ber tih i lo inzawt dawn a nia. Awle, khati zawng kha tun chuma video ka rawn leh chhuah theih te chu a ni e.